Farpui nula te zun Bung-10 na Bung-nung ber Ziaktu Laltena Khiangte Ramri an khamsak kerawang chuan mangari ru chu a tho deuh zaka ma se lal nula la naupang tak chuan in sum theina na satak aron pe veni chokang atir lam ai chuan a oki po hriat anuam ta viau maya lal swa kan khwaya chu an chung kodam le dam lote an zo luam lai chuan biak thui hlau tak hian arul tok lek lekin alo chang muk zela mangan lal ina nge thlen chila be seiri ruk viau lai chuan tlang aupa hei tlang pui wal rual te hi thlen in tur te han ruam man pui ro khai lal swa ka chuan an ti a ke ni in ve zong thu chia thu tha a thon thut thut reng kan ni awangin nuaman ti lo palange ti in tongkam me nei takin an hnar ngala abe selo tak che thut ani ve ba ka han chan dan mai tur shebik talo chu tlang aupa chuan a hruai chuak ta dia ka lal luka an kal lai chuan kha lal fanu chu in lo soi war lo zo kani khale la si te ai meu pon ane bik chuang hau lawang manga chuan khwaya sha tok lek hian an ti sar sara khwaya mit meng ver ther tak chu chun eng angin lang the se chuan hairwal ani lawang e khai ila mudon chavalom ani aya mel tha kha ka entir don chenia anti let ve a abe selo tak chan na ashele ta lal thi sen kai ngat lo chu kamel don hau love pumrwa le melin zirma se namchom laka kamit kalen hau lawang anti vele a chu puingam don si hek lo le khwaya farpui lal ni tumna le chumia ta na arwa man na zong zong chu atlol le don in langta nirsokin abe se na chuan zampui amu huna khodanga hoi thei be se lo awanga farpui nula te mel that na manga helama doi chua kani si a atul ta ni phot chuan mang thanga po chu ala phia role mai talong midang zong thlen in an ne nu chuan zi ka te in lama khwaya chu liam zui ve ta ngala an omlo tak nu atanga an khothil thleng te chu zi ka chuan an shil zar zara Pasalțha dore ma kai shwaina in tlangwal ho in toy tharna sat zia le be ngor zia te ral ven buk le ral dan na an buat saina sat thu te char pui khwa in an lalan ron bel dan te chu an soi sar sara ngur te te in lom ho le an hlim dan te ti luina ani ngot lo chuan ari ru lak pen mai theyarin lo dan te a soi lai chuan khwaya ril ru pon rem ruat na tha a she thei mai bik to lo angai tua chwa thei chaber chu adu angin thil kal lo ma se a mel ma te ti chiat le ti shi om thei dan tal ngai tu angai ti chu ani maya pahlira po upashu ma mun lo a apa khon bol upa ani ve to awangin mi khwalan nei ve boka zanria abar mol chu kham thwain chanchin shil turin lo mate in lama apu chhuak ta thwaya Pasalțha dore ma chuan khwailiana alo tel ve ti a hriat chuan fim khur hle ang cheu in mitle bengun takin in chireng don nia kan that du wanga lo lang zong ani lo tura ngai mi ang cheu an ti char chara lo mate thian ho zolbuk lama an kaltak nu po chuan angai tuana akakal thui kher maya lalin han chuan kai hial atum ve ta a olen lai ni boka farpui tlangwal thangbo an om meu lo bok nen fiam thu nen an rik dar dar lai chuan mang thangaril ru po awak kwal na save khop mai farpui tlangwal ho chu an khowal rual ai pon an tamjok dai mai chi a an tui tlana thange an pumruala a thalomin Pasalțha na mai lo takin na sataka a shwal mek an ni boka in rin tok na bak an mela lang heksu khwailiana thil soi tak te kha dot mai ani theyang a ti chu aril ru ani chanta pahlirate ronlan ma chuan walu pa tlang chwa ka chuan heile khwal tha kan thleng boka zan in chu in fiam pui tur kan nei don ania aron ti a tlangwal ho chuan an chak hle ti po an mela alang reng maya khwaya po in so tunge ni ang tia alo mel ruk to char pui ban chak lu ta chu abul vela thu tlangwal ho chuan fiamin an rik pui nga lai maya lu ta chu tlangwal thu khom mar zinga po langlur khopalian ani a
eya thei em awang hian ti shawl sek phiar a in thau mam deuh pur hian alanga alen angreng hian thashui nga takani ama insai bunga puzawange ti tur hi ani a charpuya an omlaya ta to angai san em lomate abula lo fui phur turin omta se tuma phoizo lo anei lawang ti turani a ala upat lo ba ka thisena huai senna anei lawa wangle ril rufinna anga lawa wangin lomate thian ho thu thua om hi ani deuh mai renga choilung choya po pahlira po in khan lo takani khwailiana chu ron chong chuak ve in kan ron kalna te ahla tham deuh nen khwal han ti tur em po kani bik lo boka zan in zong min she thiam anyang chu aron ti ve a aron chong khal tamai chu mang thanga chuan angai thiam lo leka engwanga doi oron chhuange ani tak mai ti te chu angai to aneu newa chong mai na chang pu a shelo a hwai sen na hi tu malaka ane bik lo tlatani a hwai sen na hi a thashui le taksa ten an phalo ema ti mai ani a walu pa bok chuan ani le o an la cham reng tura ngai ila huncha ala om mayang tlangwal ho khan nula mel tha kha han rimpui hlom ula ati mek lai chuan lomate thian ho po in bo belan ron bo liam ve me ka tlangwal ho hoi hera chang chuan an chung en hle ti hairwal ani lo tlangwal ho hoi hera wang chuan ron lut thar te chu chik tak hian mang thanga chuan alo enjoya an che zia le mela chuan chapo na le in ti ve na lam re ngalang lo zolbuk thimlai deuh chu in thut munan rem ve maya reivak lo nuwa chuan nula rim turin an chuak fai ta dwa ka luta chuan lomate thian ho chu ron thut chilin an khwal walte buan la chak thu te chu aron soya loma chuan ital tum thar chu a thadon omem an ti a awak na the zia le tarpilu arbom tia vel po voi khata waka adar chum mai ti thu te chu phur tak hian an soya ani le kan lalpa se pachal so i vothu zawangem an ti le lek phei chu luta phur lu tuk chu in hum ru chung hian an in vai vela ama chawa an chet vel pa po chuan zolbuk chu asuloi loi thei hial mai har satna omlem lawa mi khwalan nei zan thum na tur kola ni a herliam mek ti a chuan mi khwal min thleng theya ngem ron ti ri chu loma nu chuan alo chhon wara ni liana le a hote mi som lai mai chu ral thuam fam kim nen an ron pen lut ve ta tlat mai Pasalțha dore ma chuan laltai bunga fapa ni liana chu alo la she thei maya dai shoot lama chuan thlen in tur an han ruwa man pui ve ta zunga ni liana chu loma te ina thleng zuin an ron kal chan te chu zep nei hau lovin an soita a apa thuron ken tir po arum khop mai dolak thu thlengin in thu chu atop rat thlengin kan thlo pang ti ani lal sut liana le atha te lal shot dani khwal thu thanga an lo shat ve zau china wangin tlang puilal po hi amal chandon hau lo ti chu an rin dan ani a kan sangoi zon pui an ni bukati in a chiber thleng po a chang ho turin laltai bonga hian a fapa te hi aron tira ni bera Pasalțha dore ma po chuan laltai bonga chu alangai reng zunia le ti a kik suk pa in mai mi ching duarin an dak vawa in ron langkher chuan boruak atit so sang don hle ani chu an ti muka ama vek chuan kan in ring lo lai in thon tir ai chuan in ma chon lo pu a that thawalom an ti zom le a an ron zui kher chuan thil thazok a hring chuak don lo hle anga yani ma se chu zong Pasalțha dik tak rilru dik tak pu te ngai to na mai ani a tuna an soi mek te hi zong zedang ta yan ni a nakina mualer lalpan tlang takama alangal mai hi an that pui tur zia a shelok bik lavatin ani ni liana po chuan e khai ke ni chuan boruak sang zonga pen masa chu kan ni hau lawang ma se nu te puan kara birumai tur zong kan ni bik lave an ti ve chat chata tuna po hian mang thanga tong tiatin kan tong lawani maya kan laka do thu apuanga ka ngai mia to an ti zom le a
tha iti zong ani chuan azan po in kan led le mai talong an ti zuya Pasalțha dore ma chuan boina pumpel zonga ke pen sham tha ekan ti mai ania zan ina po zai zap zonga in khosak ka be se ti in an boina a lu lo rol lo thei anu zia an soilanga in do hi zong ate bera tanga lian ber thlengin atu tan po hian arap thlak em bokani Pasalțha dore man ati angin ni liana le bu kapo lalswa ka in lampanin an chuak ta a an mi khwalte reilote an cham chung mai po ti atam to dan le tlangwal ten an nin tak zet to dan te chu a cheve vek thomaya an hoi her le tongkam angei omba ka thlen in te le an nula rim na thlengin artui cham ruk an ching rol nen ngur te chu an ho hlan ngak lel ber ani nge yang le chang dang kan hleilo hian mang thanga chuan a bir tlut mai si a ati ti du zong la milu atan sak chung chang tele me chetan ngai thlak nuam lo lam chi hlir mai ani bok nen a ming ringot po hian alwa ka ti chuak lo chau chu ani to Pasalțha dore mangai renga tha thei to lo leng len ar khwan ma deuh chuan chin chang thli thlai turin lalmual lama a chuak chho ve ta nge a lalmual a thlen ma atang reng chuan zolbuk thom chu a shemai ta renga tlangwal ho ri lua chuan mi khwalan infiam puyani nge aring maya aring dik chia mai renga lo materwala mual ir tlangwal ho zolbuk loi ve kha ti tlang lel nan khwal buan an lo ti puyani walu patlang chhuakan atok ri e an ron kalna te hla tham si a nula rim theilo te hian kan lo chhai chaw palange aron ti mek laya lian moya zolbuk chhuat ol zaw laya aron che chhuak ve khan tlangwal ho thoma ko chhuak ring em bokani ama a an in lek phek vel mek lai chuan mang thanga mualer lal fapa te an ron thleng ve ti thom she zo hlim thinrim na pai chun chunga tlangwal ho in buan hlim thom ri hul pana zolbuk bo bel bo liam ve mek chuan an ma chon ngal thor maya lian moya wang la chuan tlang puilal fapa meu chu han bin chhuai la ni mai lom ti in fiam thu nen avai bel fun lang thei khop chuan apuan an soi chinga an thom pu ana kher mai mang thanga mela ero hlim omlam alang ve tlat lo lian moya chu sang jok deuh ma se mang thanga chu asana tha jok na samai si a lian moya ani miaw wangin wal upa te po in ti takla ka ngai heksu ron in rol an omlem lawa mang thanga chuan an kwairem chota khat ni thum an ti zui zata a chiar zo rual chuan lian moya la zuang kang zokin mang thanga konga an in kherbet chat maya tlangwal ho kut beng an ri hlua lai chuan mang thanga chuan thin thlak tumin an be ngia la ani la kutle ke manga in kherbet ani boka thing thamai theibi kheksu in phoilam ni lovin in thin thlak tum in buanan ni tama zok atopa chuan zolbuk chhuat laia chuan an thludun taran maya thom hlua kara mang thanga ron tho chuak le zet chu apate rol ring tak maya wang chuan zolbuk thom po are ngal duk mai in buaningam lovani chuan chempui nen i han in bezo kang miang aron ti por har tamaya a mela thinrim lua ta wangin a dur khup mai nen tlangwal ho po an om talove moti mai turani chuta walu pa tlang chhuak karon tong chhuak chuan e khai thate te in ani nga e kan lo fiam thu lai ani nen kan lo fiam swal chi ani e ngai dam kan nga ani aron ti dam duama mang thanga la chuan ka fiam thu hle nem ke tlang puilal fapa hi fiam thu tho nan min mangang mo ti in han za dai mai theipu ani lo ni liana te mel an hotel bok nen atan thin urna tura tam bokani alal narama pel ti po in she chang to lo nge a ang thoma ring kher maya khothum om khoma tunge hwai ber zongila ni maya lom ati por tak ang hora ni lianan ngai theilovin idu du kan du e i chau kan chau aron ti thum ve ta sak mai le are duk lai chuan tlang pui tha thaber khwai chu alo zam na samai si a ne lo tur an om sup ti la chiang bokani
an lal fa pathin thokla arola po sho bera chang si ale wal upa tlang chua kan hei hi chu kan lai tual ni kan thu lovin eng ma thleng lawang aron tiram ve maka tlangwal thi sen lum lai khom ti taka an bo ruak atang takher mai ni liana ero in sum le ngal vatin farpui wal upa te angai chang le ta thuaya mang thanga lung oi theilo chuan an zinga buan chak ber zon chwa anor thluta tlangwal ho mela chang mai po chuan in fiam na lam an hoilo ti a chiar the chiang hle a rol por ber hian tho chwa tura nei chaw ber jok om si taka lomate bula tap ve ta deuh chot lu ta chu lompa zan in chu i ming cherna hun cha ain hong don tlat mai an ti sar sara aminga isan emin lompa tia an fui meu chuan ama a tu po ron ding se hlauna ina ti poi to kher lawang a cho he ang hu nge ya a tha shui nei te an hai chwa sak theyangem lomate kyanga kher hi chuan hlau anei bik tlat lova achang lo lai po choi thei tur chuan tha shui nei ve fu ngai tur khopa buk rit tham ani tlat mai si a mani in rin tok na ala ta cham deuh ti mai lawa chuan thil po azir chak fu ani nun chanan zirna vela po lomatenin an han in buan po hian phoi ve tum po ni lawa lutan a phoi theilo tura in ven char char bak ti thei an nei vak lawani atal tum han lek vel po hi pui tham takani renga char puya changa an ron pem hnu hian mithar hlak ang mai ani to zolbu ka ero ti takha ka a in buan an la mulawa engkima inkil toi taka omchina wangin fiam thu nan le nui zata an mang ani deuh bera lomate zuita hnu hian engchen tak ma so nang mole walu pa tlang chua ka ron ding chuakin khaile ani lo le mani kho ai o tur theu in buan se ti in thei to pa zai zap chunga athu soi po chu ain thup seng bik lo chu ani an rik mam lai chuan kan chuan vor kan ron chuanga khwal lam kha chuan adu du in an buan mai don nia loma chuan a ron ti a in hnuai chhia na na satak anga nga in mang thanga bok aron por le ta kyang ro ibuan chakte ber khwayan adel le angche niliana na ron ti chuan mang thanga chu asen op maya thashui nga khopa alian lo poeti ber chumani hial ome zolbuk chwata chik tut khopa ron pen chhuakin lu ta chu aron chhuak ta a lomate thian howin war taka aurol nin kutan lo ben lai chuan farpui tlangwal ho chu an lo ka deuh hau hloma thomna tak chwa hlomin mang thangate chong thom po aron hlia khu zota khwailiana po ami hu phur em ti aya ala hriat ngai lo mel en mai po a no deuh puak mai le ti shol aya thawnga mil jok ron pen chuak a mu chuan a phur sot maya mang thanga chuan khwailiana fuinan i chak phot chuan lal in banglai dar khuang kha i hloang ti in alo tang kher mai lomante an han au pui ta ka phei chuan in beina tur chuan boruak anei lian le ta sot mai loma chuan farpui sai padop ma engma ading zo hleilonge ti in an lo au phur ve boka lu ta po a phur kher mai a mela zamna chete ma alang lawa anui de vur maya chu anem nge chiang tu berani ome farpui tlangwal hovin luta an lo ti thup mai sinin han zamna chi po ani lo bokani khwai nen an han ding dun po chu an in thlau hle a khwai meu po alang chik trot thei hial mai ala shat ngai lo miau awanga lo taka an von vel po chuan du anga man tha theilo hialin luta ban chuan adi brun mai si a walu pa in khaile an ti thot rual chuan khwai chuan thapuyan chuangal thot maya luta chu a nging ve loi chawani aurol nen theitop an chwale ngyal pon enga ang thei chuang lo kha keima ve o ti pa in luta chuan samjet hian an phoi ngal vok maya naute sep tak hian an sep zui dur mai chu farpui tlangwal ho thom aring thate an thomarin ang bokin makanti na po ana saboka mang thanga thinrim le ti ngai na shebok si lo chu zolbu ka tangina chuak ta dai maya
valupa po ina be sei lo tak thila mu chuan in rol mai na chang po shelo hial zoka mualer tlang wal ho po chuan lu ta chu an han buan lai laya han tok nging zo an omlo hemizana tang hian farpui chuan buan chak thar an neita ani mang thanga chuan khwai lian chu sa som veka chak hiala ama ber phei chuan a hne don lo te reng nen a thin rim ril ruwa kwal vel chuan lal fanumal ngurte chu atin zon ta chat mai le a ma pu a angai to bik lo lal fanuruk chwa nge tum chuan ruwa man na ten om tak chu a chem wam ta ham mai si a an puta om thei chuan an sahim nan po tangkai doni na sha a zana chuan an khotlang wal rwal po chu arwa man na chu a shil hloma an hu phuremo hu phur lawemo an lal fapadu dan chu an zum tho angai don ti an chiana wangin tu man an hnia lo tumdan mumal tak ani ta ka wang chuan mutdona zolbuk an kai le po in pangai taka tongin zingwar chiana an hoto tur thu te chu asoi ve a mang thanga in thlak lok po chu makan ti jok viawa an tlom chian em wang ani an rin sak ve maya ma se a chung ril khak na chu an lo mu mai ani jok si khwai liana du khop zong ani bik lo kher mai thunga an lal fapala han hnial ngam bi khek su le tu dang ang bokin ngurte te chian thum po ma taka thovin a chal nat deu to awangin khur hnai chu midang kian ril ru chungin khur hla tui choi turin hlim takin an kala zoite te atlang pui tlangwal ho an nin to zia soi sap sap hlomin an tlangwal te in buat sai na salu tu ka wanga mu turan om manglo te chu nui her her pa in an phun pui sar sar hloma ngurte tui thala akun kat kat lai chuan in watho ma velal fanu ti anui var chungin an hnung lama tang chuan mang thanga chu thuam pham kim ne na ron lang phut maya oi min ti phuna salutuk umang thang ngurte na ti mek lai chuan tlang pui tlangwal rwal po chu an ron lang ta thwaw mai le har sat na siam lola inwam sa ani mai ngurte kanu pui ni don an ti chang ta khol mai le angai na shelo tak chuan zampui te chian thum chu an han in kwa khom tal tala ngurte I po shan shok pa chuan nangni hi damin du chuan tlan ro u an ti cheng le chak boka ngurte chuan chap chungin kadu lo min tharo zampui min pui ru an ti vong vonga mi patha chu ne mol heklo le zampui te kok chung chuan in lal fanunun na hi in hlut chuan min ron zui hlek su se min ron mani chuan alu hi katanang an ti chang khol maya zampui te chu an thawa manin an khur zoi to maya farpui lal fanu mel chale poi soi lo zet chu tap chunga kadu lo min pui ru ti a chiaw vongin an hnuk liam be kani khwai liana chuan a chem pui phor chungin zampui te chu ron pan le ta loma te poi soi du wang shimin kut thla ka tumani nge yang ava po ma deuh chuan khwai lian karem ruat na bak ikalani chuan I thi ang ron ti cheng chhuai chuan ati ding ve chot boka anni kha thuthlen tua kadua pakhat bak poi pui tur kan hruai bok lawang anti chang le khol boka lungoi lo taka khwai liana adin tum waw lai chuan zampui te po har chuak thut ni mai om hian khochung lam panin an tlan ta dora an thakhur na salutu ka wang chuan an tlan sot mo hle thunga man mo taka tui khura tanga anin thiar fili mek lai chuan khwai liana chu an toy khomwang sheta a chian ten an ngai ven lo lai chuan man mo taka tlanin kot chwa lama ain her liam tatlat mei cher te deuh pahnih al thei chok vel tur pwa molin an lakai ngala hoi zuk chungin lo mate in hnai thei ang bera chuan kom thlang lama tangin an ve chawa amei cher pakhat ve chu bulate in chunga nen chuan an vom kai ta a ram china chiang boka a chian te po turin man mo takin aliam zui le ta zan mutui lai te ani lo hlava in chung ron kang pop masa a chuan thil thleng chu shengalin an chen om vela tlangwal mi khwal tam lai lo ni hlau nen in chung enge mozat akang ti a chuan an in chel mit thei hlava loma chuan ati tu om ang chu rin zona nei ngal maya an buai viau lai chuan tlangwal pakhat tholop hloparon tlan thlengin Pasalțha dore ma chu lalpa ina ko thu aron soi tamaya
chanchin an han hria chuan bakleng in lal in lam chu an pan chho ta hloma a hria a piang in lal in lam chu an pan ngal zung zung maya chu jing ni chuak thlim farpui boruak meu chu a buai nuai ani ber mai loma te chuan lalmual an dak chuak chia ti ap chuan pahliran zampui lalin atanga aron kai chuak chu an han hmu a an ina chuan chui ngalin zampui lomeng phel phang mai chu mu sheom avantingai em anu le pate lal in lama an omwang ni bok bo zampui chuan loma lo lut chu aron kwa chut maya thakhur zoi zoi chungin ngurte yan shwai luya an ti tham chal maya loma beng hria ta chu tiang khopa thudeng khong le ngen na ngen ngol chu a omle thei to lawang loma chuan kan ron shwai hole nge yang ti ka tiama che an ti thop ve sata aka chau ni lo a thin lung phu le thi sen zung zam zung zong po in chu chu atiama ni zampui mit tui tla phang mai chunga rondak chhuakin loma mit tak en kal chunga nangma po lo let le nge yang che o an ti tham chiak mai chu tlangwal huai sen le ro rum tak po atui ral chiang na ro e zampui itan ka reng do na lom ka mangai chi asin an ti ve sap maya in ngai to fim na hun hek lo le hun rei takata to thil ni dan chu alo ri chuak tamai chawani renga an bula ve pa hlira le bula po chuan eng thom ma an lo chwa lo thil thleng mek chu an lo thlir ve top mayani zampui chuan tongka in engma soi to lo ma se loma oma be chunga aron kwa nget sal chuan a soi ring viau thung si achia le thasha na zung zam zung zong chuan a mangai na thu churi lovin a hlan mol mol thunga an re thap lai chuan zampui loin ti pachang sham sham la ngurte chu khoya po shwai se kan ron zong hunge yang ti ka tiama che bulan aron ti veta ka chuan zampui pon loma akwa na chu thla in an ding son ve ta dewa Pasalțha do rema atlen ve ma phe kha chuan farpui lal ina po ro rel na mu mal kalpui thei ani lo farpui upamin berle athule hla an ngai chan ber thin thanipa upakhwal lu ta meu pon riru fi ma pu thei bik chuang lo atlangwa lai zong zonga po Pasalțha tua kale do rema te tha chang dol tu lo ni china ni ve boka lal swa ka meu po meng sen ru min angai to na chuan chengrang choya khovel to bra thlenga bak ngai to theni meu lo buaina pumpel sham du mi ani na te chu abo zo nge indo na mwala ama nge che than lak achak zek zek ani ber mai lalnu kungila chanchina shat phata changin mumal nei hlei theilovin a hnuk no zongin achap ani mai si a lalmual kil nu hovin an troi om chap mai an ro rel na hmuna an khwa a meiwa pa chantir vek du khopin mei an chwa ti an han hriat le lek phei chuan ni tlak ma nge in wachimi thak ro u lal swa ka chuan ati cher tamai Pasalțha vunga tele farpui wal uparin tlak deuh chin pu an kim thap to a mualer lal fapa ni liana le a ai na pha pui bu ka po an ve boka lal tuala chuan tlangwal ho po mani in lama an man ruala alo let le in ma ni ral thuam nei ang ne nan ther fur to mai Pasalțha fing le ton shat nga chuan tuna poimo ber chu ngurte himna ani phot mai aron ti chuan lal in chung boruak satak po adai deuh duk maya ani renga poisak nei lo tak le rowa takin lal fanunun nem tak mai chu an kol miau si ani va chil se an chimi mai theilo na tura shelo ma se lal fanu shok shui a chat du lawang ti rin harani chu lal swa kameng hnwal rui chuan a shil chiang hle ome khwawang kallai rei vak lo nuwa chuan a thei sham chuan dam takin ngurte churon hon le ang cheu upakhwal lu ta chuan an ron ti hniam rai maya lal swa karil ru che aron soi sakhi ani ber maya akhwale tuite laka doi o han chwa she sile afanumal nei chun ngai to boxi chu a upamin hian aron hlia khu thakher mai lal swa ka churon ding chuak loin alal puan le diar tinen akhwale tuite zinga chuan a om vung hian a hriata thinrim ha chang thial bap chung hian kan chhiana du tu telaka hian a tobrat thlenga indo ka puange rol ral ani emo
in ru na ni emo ka pasaltha te chunga khwanun za ngai se ti in thuto paron soita cher mai le pasaltha dorema an hoiron thup lai chuan zan khatte po hun tha kan pe hau lawang ti in arwa man na chu an soi zunga mual erlal fapa te po man mo in lowatlan se an khwa an kalpa hlau takin film khur masaka tha e mi som chau an ni a keini po kan vai liam ngal atul love an ti a an da san em awangin arem ruat soi hok tum an om hau lawa mase aru ka an chiat na du tu an zinga hian an om ve tlat mai tlangwal chen khat alam tang tur po an om hial to zo kani amit mengle chongkam ron che dana changin pasaltha dore mathin lung aron dek zar rengani kha upa hole pasaltha honen lallu ka sanga chuan lal swa kha chu atlangwal teral thuam ne na in pe vek to ding khup maile anni aya hladewa om mi puinu naw machonin an ding tlar thup maya chu thal khoro takle ni chuaka chang renga ni chuak rum tak mai hnuaya chuan ril runa le thinrim na thuk tak inpol nokin an thil ton chu an soya farpui walwal ral kai chin zani che tho ngun taka in buat sai de chuan leido nei chu an chak zo kimni ti mai pal ol hian an lalpa in leido wan nei tak thu an soilai te chuan an lori le dar mai thina chu chuan nu naw ho po athlamwal hle thungsi an zinga chuan tal tum chang phel vela ya sei tur pu a luta ding to mai chu alang sar fu rawa in malak na zonga keile ka upate in hnunga kan ding tatang anti phei chuan tlangwal ho thoma ring dar hle akhwale tuiten atana lu chum ban chum huama anin pek na mel le an thom chuan a chaw phur ve zel ani chaw kang chu ka fanu damaron shwai kir thei chuan adu phot chuan nupuya anei theyang amana tlang puilal fapa mang thangalu ero ka phute antile mai phei zong farpui tlangwal te thom she phak ningat che chuan mang thanga po athil tia in chirina in lamlet du hial ta ve ang kan pasaltha tera lak silai fung som zet po achulan ti chuan kan pasaltha ten an hol chuak theyang anti zoma an khwa hian silai fung som tha er or an nei sa ani a an ra lak silai te an lek chuak telani ngat chuan lu sei khwa zinga silai fung nga ber an ni chiang khopang le tuk chuan e hundona chuan nu naw chintirin zolbuk lama pasaltha do rema hovin ralrel an nei le ta film khur taka chet angai dona wangin mi somni lo liamin u mangai lawang abak zong chuan chhun zan zomin ralven ni sela akal turte chuwal upa ma engan lo ruat fel ro se ti in manmo takin in lama ale thlave le ta a farpui nula te mel thatna le zun zam chuan pasaltha engza tak nun na phut chwa kang bole chutiang bokin an du omna zun zam hian pasaltha engza tak cher chwa kang mo farpui nula te zun alo top ta e